In vain chibai vek ule American industrialist le sumdong haucha le hlotling Henry Ford chuan ti hian a soi mira thei dik tak chu poisa nei mi alo te hi an ni lo Duhthusam po nei lo te an ni zok ati ni Duhthu kan sam thei chuan thil poimo ber be seina min pechina kum upat le no pan lama ni lova poisa nei nga le nga lo lampo ni heklo kan malam huna kan chunga thil thleng tura kan Duhthusam ram han ngai tu akwal vel hi anuam hle a kan Duhthusam ram lo thleng dik to te thlir kir po thil nuam takani he video a hian chung thon thu chu kan thlir ho dona zo pro le subscribe lo te khan khonga in mi lo subscribe ve ula notification bell kha metin ola khani da donia o Jacob no pang thlengin luxury supercar thinal kan tivek Los Angeles no pang kumsari mi Jacob po hi chung jinga chuan a tel ve a Lamborghini company ngai sang tu ania car omdan le ati theite po chiang takin a shevek ani Jacob Duhthusam chu thil dang ani lo a car ngai san Lamborghini a voi khatal chuan ve thei ani mahse nang puni sha tang khan thil ol samani lo a tak taka Lamborghini la mulo de uvek kan ni jok ti chiang Jacob pa thuak thatak mai nik chuan a fa pa Duhthusam ti hlotlin sak tumin akum sari birthday don naya benge sei rundung ti in Lamborghini company te biak po chhuai tum ta a Facebook lama company io nen ani be chhauta a an car siam chwa le tum phalo shimshima Lamborghini team te hena chuan Los Angeles the vela mi hausare ruzaw le fel tak midang te lom na siam nuam ti chi an omem ti azota afapa Jacob tan Duhthusam kara mini somvel tal phurkwal theituran omle omlo azota ni Lamborghini te hian hetiang angle kha hi ni tin zatel an dongzia china mahse ni ka lekha thona hian an ma ni khoi tu thila omani nge yang mi panau pang birthday huna a thei hil thei to lo tura surprise an tumta ni Jacob le a chante chu an lo in fiam nak naka chuti lai tak mai chuan an chena in pan chuan a kar ngai san mai chu aron tleng phei zel zela kar pakhat chawani lo karin angdor zon khat chuang ani a kar du ber mai a hmumai ni lovin a khoi theilom lu tuk mel hmu nom zia hi poisa le thei rual ani lo engtik ni ai mu chuan Jacob hian a kar ngai san hi ala khal ve thei nge kan be sei pui ani Kingsley Wickerson kan film hmu nom ti te hi voi sang chuang en pe kan wang via wang film thar hmu nom tak tak a chwa be reng box si ma se hetiang hi no panga chuan ani velo an cartoon hmu nom ti zong tak te hi an chong dan zong zong nen an thiam vek thlengin an en non pe chin ani California a me chano pang pakhat Kingsley Wickerson po hian Moana movie ti chwa ani chang khan angai na hle a voi tam taka en to a he film anula hwai sen takle aran vulte ba ka achung te hmu chak hle ani ma se har sana pakhata chu Kingsley hi thwa cancer me kania damdo ina khemo lai na omangai tlat damdo ina chung hiana in zom zatin Moana movie hi en china a shebel to hle a an chong dan le music zong po a shevek to ni Make a Wish Southern Florida te chuan he cancer ve no pang Duhthusam hi ti hlotlin sakan tumta a akum nga na birthday a chuan Moana chena thliarkar ang taka siam bokara tona an shuaya heta hian Moana flima Moana o tho tu Moana tak chuan aran vulte nen chol aron man pui ve ani keini point kan lom pui hle mai Patch Harty hi Connecticut mi panau pangania no pangte hian an kuma zirzelin thil a chile nga even big an nei chin cartoon superheroes video games le thil dang no pangte ngai sakberani chen lain patch erawh hi chuan kara lom tlat alom satle amai poni lo an chanchina shat thei ang shat veka tum chin ani achong thei chan tira changin athumal lam thiam ma sak chen khat chu kar mingani kumnga mi ani line anu in mi kara changa tlatha Ford car chin chhia na sign dikala chhar chu apea pechiana hlimpui hle a car lem chi sang nei sa ain atan chuan a hluzo kani pechanu le pati hian an fapain car a chil zia an shiatin an phurpui hle a an thei topin an chan puya team Harty an dina member te chu pecha u me chanau pang Abigail le anaw mi panau pang ten ni pechian car company sang chin chhia na Dicals atam thei ang ber ne du ta a anu ang khan kholaya charle mai in be se hle ma se mu tu rawang hle a
an ti dan thlakin car company sang te hnena an chin che anadical deal na lekha thon an tum ta zo ka ni pechi heti la hian kumnga mi lek alani wangin ama pualin lekha thon ala ziak theilawa anu chuan thu tura phwa saka ani na hminga lo zia hnan ve thung ani hean lekha thon zonga hian in car siam na mun chhuat lai vela khan in chin che anadical chuang tlai omem ka shedua car company zong te dikals nei vekhi ka Duhthusam berani ti in an ziak veka a khol boma mi cheng thir pakhat zel lekha thona hian ada tel vek bok a thlona nei tum bik thak lawani he lekha thon hian car siam tu sang te rel ruat ne hle a car siam chol san to thlengin an chang le thlomani car siam tu jinga page lekha thon chang le ma saber tu chu Volkswagen an ni a ti hian an ziak page i lekha thon khan kan office a thoktu te min ti hlim hle i Duhthusam min sha tir ve wain kan lom hle ani midang te hlimna thlen tu a chang zela i chunga mal somna alo thleng zelang ti in an company de kal an thon tel boka pecha cheng thirpo angai love ti in an thon let le ni car company sang te chuan pecha lekha thon hi an lo ngai poimo hle a BMW Volvo Rolls-Royce Chevrolet Infiniti Tesla Lincoln Motor Bentley le company dang ten lekha thon hi an chang let hloma a poisa thir thon telpo an thon kir le de uvekani Dealorin Motor Company te hian sang khazukwa somria pahni dai to khan karan siam chhuak to lova mahse an ni po hian pecha lekha thon chu an chang let thowa an chin chana dekal pecha na mu che phei chuan a hlim zwal hle ani Jeep Suzuki Isuzu te po in thilpek hlutak an thon let hloma pechi alen huna akar ma saberatan engkar nge du tia an zo chuan Ford ti in a chang let ani ni e atan chuan Ford de kala changa he chanchin hi lo piang chhuak ania a hlunga tangle John Crowdell New York a cheng John Crowdell tan ice hockey hi atet lai changa a chil thina ni wangin anun na pakhatani ti ila kan soi swal tam lawang New Rangers fan ni in entikniai mu chuan a team chanber tan hian National Hockey League a khelve the in beisea a Duhthusam poni mahse mihring Duhthusam le beisei na te hi zong mit khap kar lova atham ral le mai chin kumsang ni som pariat kham van doi thlak takin John hi carnic syndromes wangin en colonia hei wang hian a Duhthusam le nuamati ber ice hockey po a khel chun zom theito don lavani anat na wanga en colony lai hian a Duhthusam te puitling theidon lo mahse Jonathan hunrem chang siam sak turin Rangers team te hnena ani a godmother ni bok chuan lekha thon alo zia saka he lekha thon hi New York Rangers club te chuan rang taka chang le ngal vatin John chuan in khelai a hmuna en turin le Madison Square Garden Arena an training na hmuna kal turin an som ta ni he rol thar kum son pangami in a player du le ngai samber mai Brady Shea chuan training ground na alo nga ka an pathin anin khel du na inkom na hun thata kan nei bok heta hian ala top mai lo Rangers te game khel ma namhla an saklain John hi khel muala a team du ber te zinga ding turin ko chhu ania thutna ma saber tlara changin he in khel hi a top thlengin a enani ice hockey a chil tu rol thar kumsom pangami tan a hlut tur zia hi kan sia thiam pui phak lo zok hialin rin om Brandon Kellman San Francisco ami Brandon Kellman hi apian tira changin ataksa thil diklawa omti a sia thei ngala maksak tak takina khurle chiam thina ni athwa ka chiang lo a om wanga ni ti an mu chhuak thuaya no se nu le pa ti hian alpha patan chuan zainge an du damdoi manga enkol du an thlana ngai ta a damdoi enkol an thlang ta zoka a khur vak po chu a re filta ni mahse Brandon hian pian phunga le rirulama arwal puite phak talawa anuna har sana tam takatok china ni atira chuan Brandon hian sports angai na ngai lova mahse anaw mi pa in American basketball star Stephen Curry ronlar chhodan video en tir hnuwa basketball a chil tlat maya abik takin Stephen Curry angai sang hle ani ataksa sel na din hmun pal hle mahse Brandon hian basketball a khel lui ve china a Duhthusam chu Stephen Curry ne na mai chana in hmuni a Duhthusam chu anu shilta a anu chuan a fapa mangai taktan engkim ti huamin Stephen Curry team te abe pop theita a ruaman na an siam ta ni Brandon hian amingai sanber mu chu a hlim hle ani ti a hriat theya a musatli ani ringot lava basketball an khel du na ni ole
du tok le phot meng o midang te ta na mal som na ni chin te le midang te chan pui chin te wang hian kan khovel hi mun nuam zo ka alo chang chin mi Duhthusam iti hlotlin sak to em le comment lama lo soi vela i chan ten an share ve theina turin video hi ilo share keu do nia o